episode 2 chunjom na chuan segi chon wumi hne na chuan naktuk chu cholro katan hian huni mang nemin I ha thin chia cholka peng che atia wumi chuan nial tumin aka an anga segi chuan miron bia ki tumani chon ka banang che alo tia a thian te la ka tang chon segi chu kal thangin wumi chon ngai to ema wang chuan in ithen huna miron bi ang che ati zui lom lom boka ti chuan in lampan chuan a hota nang nanga doje chu ama a lo thu in segi signature cafe alak le a signature nei sa chu lo en milin le khabu chu kevin lemjiak chu alo jir chiang ve meka samtoi lem chu kokin hi han segi ni lo ani theilo engtin nge ni theyang a pheikhok len zong po millimeter jani somli ania alo tia jim te te penin a pen chat chat bok ti in asam chungchang soi chun zama a toy ngai lo ati nuwa chuan a in thom na chu soi chun zom le ngalin a thom no ero designer thomani thu a soiril rumol mola thi alak saktak thu chu soizomin hengei hian ani minti boita chuni atita a hansegi ni om tak lem aziana chu keu le in a han khai khin kwal vela ta chuan a o kha tia soin cafe le thlona a atong ta chu angai to chuak ta a ti chuan thria chhuan nei ni om tak chuan a tho chuak ta thuta akal ta a segi chu ama chuan in lampan chuan a local ve nang nanga chutia akal mek lai chuan amalama chuan doje chuan motor chunga alo ngakin aron chuak ta thut mai segi chuan a mu ta thut maya ma se arui tuk thil muswala ala in ngai rama thil angai to vak vak thin thu soin chutia a soimol mol lai chuan doje chuan aron pan phei ta mok moka segi chuan ka suang to na ni mi alo ti in achi ai le transan tuma a in her chu atlupal ta hlau maya a khup a so na ta wang chuan kalchun jom theilo chuan a khup na ati thu chu soimol mol chuan alo kun ve meka doje po chuan alo pan ve mek zelbok alo thlengta rumol ron pe in segi chu athova akal ta dai mai atluk na lama a phone thau chu shelovin akal sana doje chuan a han kawa segi man molu tu ka tlan chuan shelovin atlan ta mok mok maya doje chuan a phone chu charin a akta dai mai segi chu kongkhar hon don lai chuan doje chuan kowin han segi mutura local ani thule in chunga omle omlo chu aron zota segi chuan thil thei ani lowang tia lo chhon thuain engwangin mo ti in doje chuan an zot leta ani chuan kan call mayange tia call a tumlai tak chuan segi chuan a phone chu a beka chuan an ena a muta mai lo a boina samai a tingai na hrelo chuan doje chu lut tura ti in chunga lo ngak tur chuan a som tangota an lut don ta a chutia an lut ta chu a uite chuan segi chu lomin alo tlan pheya alo tlan phei chu doje chuan uina apan chat to chin he chu ama nel veu tu an nitlang pui ti in ui chuan anei tu a sasang veu thin ani lom ni a han tia segi chan ngai na hrelo chuan ani hi chu mi anel ma ve rim rima atia a soi zo rual chuan doje chuan in ha tangi cholan yang mo zuri mi nam tlat mai ati chun zom le a segi chuan phok tak chuan mo e o ati zui ra ya zazela chuan coffee idu em ati chu doje chuan angai love coffee in tura local kanilova tia changin segi chuan zazela zongzel han segi chu bia kan tum ange ti in doje chuan keman ka kol mayang alo ti chu rang fashanin angai lo ati thuaya keman ka lo ti mayang lo thula lo ngak ro ti in alu santa a chutia apin dana alu nu chuan a phone chung chuan a boy mep ple mai a bei dong thu chu a wak tamaya ka in tampo ka resi lova ka luak wa chuak ve alo ti mol mola ka om dan hi adik lo ati le ta chuti lai tak chuan doje chuan phone chu alo en ve mek mi mel thrang thei se chuan phone a me en rual khan segi ani ti chu a rengal thei tur ania sa thei miau hek lo le ama a chuan uite chu alo thuwang mai khoituma an ban chu segi thomno dana lama chuan alu ta dai mai doje chuan a umjui ve ngala alu chu thomno te chu an en kol dan hloma mi pathom no ne na lo om treu mai mak ati in thomno nga ati le a ta chuan cafe a anin mu tuma a thomno ha chu mu in alo la chuaka anin mu lai ta chu ngai tua chuak le bokin choti lai tak chuan segi chuan doje chu ron zongin a thomno dana a chuan alu ti a mu chuan lut ve ngalin ani na pa nga ya alet le chia segi chuan a in thlak le ti a hrelo ta kha ne ngei ti aron ti chi amai chu a opa nga ani ti a hria chorwal chuan a kim ki ngal choi maya ta chia chuan doje chuan I o chu han segi o nge ni e I thomno po langai tir che in thomno man to tak a ha kha chu karing lo reng ani
ti pa chuan alam chu apan phaya mak kalo ti man khopa ti in asam chu an nima ka hredik ati zo chia chu segi chuan enge moi ti le alo tia azurim chu ashele ta ka hredik le ati le athi khoisak le in ahriat dik thu asoi chun zom zel doje chuan tunge ini ati tamai segi la chuan doje ni na thelo chuan alo an khum hrep maya segi chuan tunge ini zoka tunge segi chu iti thul min ti boy zo ka meli murul khan tunge ka ni chu isengal mai lo em ni alo ti khum phiar phiara a hu hawa tha an lak na chu la in tu tenge an ni ti in a han zota ani na ria cheng chuan hetiang hian ati lo turania heng jinga hian tu khoi ber nge keima ti in an zot let le a keiman ka hrel chau chein min ring don em ni ti chun zomin thenrim tak chuan alo an khuma a ho konga chuan a secretary chuan film khur lo takin evakal mol ve top em ni tia zotin dojia chuan ai ro manna kanaya lom alo tia a secretary chuan ani chuan i ro manna nei sa thlap nen chuan a thlak takin iwacheta ni mo ti na zot le a dojia chuan zirtir tu ami ni a min shel ka ngai lo alo ti ve boka dojia chuan mak ati thu asoile a secretary chuan enge mak chu ti in dojia chuan ama a khan hriat na ka nei theimi alo kanin hmu piangin midang dei angin ka hre zela midang anga ka ngain ama alo ni le a ti in boy tak chuan alo soi ve nuap nuapa a secretary chuan mi chungchang nge isoi ingai zong isoi vel dana chuan ngai zong chungchang soi ang hle mai ti in alo changlet ve bok dojia chuan doctor hmu in to sola to wanga a thloka khoi thu soin mi mel a hria theitak lo thu le thil a hria rei theitak lo thu ta chu alo hril ve meka dojia chuan ama a ka hril tak ang che khan khang te kha mi hria sanna tan ka mang ta thina ti in alo sei mol mola doctor o chu zona zotin hetiang hian kumsom ka om to a kadin mun hi enge ingai dan ti in azota doctor o chuan engti zong in mo ti in alo zot ret ve le a dojia chuan tunlai chu thil ka hriat pol fo maya mi ka hai fo mai ama emo ka ti kha alo ni lo le thina kadin mun hi a thalo choviau em ni a han ti a doctor o chuan nui pa chuan chulamani love ti dan tur thuru ka hrilang che chu ti ne chuan init le i thlok ta kha iman kherangai hleinem a han ti a dojia beng chu ver zar mai enge isoi omzia alo ti thuaya doctor o chuan middle hian mangai an nei thein i ringem mi hip theina hi midle thluaka tanga ni lova mun danga tanga lo om dei ni in tena diklo theilo ani thu da chu hrilta a tha ti mel tak chuan a chuak ta a chutia a chuak ta chu vung to khena kal phei vuk vuka ama a chuan anu chu local ve mek bok anu chu loading in kan soifo angkhan tunge ani hrelo chuan doje chuan kalpel le mai an tuma anu chuan bana chuan lo man saka doje chuan tunge ini a hantia chutia anin mel reng lai chuan junhua chu lo langin chairman lim chipaile arun ti thoya ti chuan doje po chuan kanu ti na ko ve thei ta chawa anu chuan meeting anei wanga local anei thule doctor o a hmule hmulo ta chu azota doje chuan isam ilo tan animo ti in thunoi an soiduna ti chuan le anu chuan fa pathatak kanei boka voin chanhu dar nia minister jo fonu lova mutur cheng ka du cheya ati tamaya doje chuan hnialan tuma aka a anga anu chuan katan lo tinge yang che meeting katlai don ka kalange ti in kalta a an kalta chu junhua chu doje nu chuan alo kolta a doje chu ngai van thatur le junhua chu anun chan ve nu thuron thrilin thataka lo en kol tur chuan atilom loma anin biak zo chuan tunge i biak a han ti a junhua chuan na chungchang ani kha ti in alo chang thunga khuma chuan segi po chu alo harve chia amma a lo in bia in zu ka in le ni chon han segi ka ni lowang ti in aluna thu chu lo sei ve mol mola chutia ama alo in soi sak mek lai chuan aron tho chuak thuta enge ka ti ta kang police national intelligence emo fbi emo min report angem le aron ti hlol mai chutia a in kha mol mol lai chuan athil tur chu lo thlengin a om ang chuan a chuak ve maya thil ron da tu chuan a mu chia chu iming saim nin pe theyangem atia segi chuan theye alo ti ve maya chu pas chuan yang su du oma ti in min jia sakro a han tia hriat phak chia si ro chuan awa a thlak thin tak alo tia chu pa chu lo hoile tin ngatinge aron ti he ho segi chuan kan jinna thuidewa thona ka ruideu lo mole tia soin delivery boy chuan ani choni sign theidon no tina emni tia zotin segi chuan theye ti in delivery boy chu ain siam tha sau maya akor hnunga chuan asign sakta a chutia asign sakta ka wang chuan loma zuang tor torin a chuak ta a yun huwa lo lang vele segi ina chuan kalin doorbell amet chu
a chan thailo awang chona kolta a mipa ina lo chang chu makati hle mai tunge ani zotin doje chuan nang le bok mo in sule tomi ngatinge in su chunga min lo biak ti in alo tung chon jom jat maya in hua chuan thil ria sul anei ani arin thu alo sei ve bok a mu du thu soin kamangai che ati tamaya chutia doji an phone ta ta chu ani Minister Joe Fanu chu tuilo tak chuan alo date chu ni in ama narnan chuan kamangai che ti in alo sei hi alo ni a atum angei chuan anula date chuan in biang na chan tur kan nei to lovin ka hria ati chu alo pom hal wara chutia akal tur chu nula chuan anin mu ton na dosung group party a anin mu thu soin anin chibai vel tan chu a hriat le hriat lo thu ta chu an zota doje a chuan a hriat to lo thu a changin ani chuan kapa ka lo hrilange ti in a chwa santa a in ho chon pona chuan phone chu longai tharengin chuti lai tak chuan segi chu lo chuka segi chuan mi pa atompui ni tura ngain a ring hlel le mai segi la chu engma hrelo chuan ei tur chu lo siam ve mol mol thunga thup nei tlata hria in a thlek ngiala nai set sota en chung chuan khonge I phone atita a segi chuan anzu in ho nuwa ati botak thu soin mi pa ka chan le hun chuan sona akal dunang o a hantia in ho chuan ngai tua po ngai to du su alo ti bung maka segi chuan ngati mo ati chi chu in ho chuan I number call ro ti in mi pa in alo lak thu chu a hrila segi chuan ane chuan kanzu in na khan ka thengila niang a ti in a phone chu an dail ve ngala segi chuan in ti polai tak chuan hello ka phone nei tu kha kania tu ngei ni o a hantia doje chuan romol nei tu ani thu chu alo sei ve bok segi chu a phuzok mai in ho chu poisa lo a thilati du le du lo chu zotin in ho chuan enge itan chon engpo ka te mayang alo tia segi chuan thilmin ruk sakro ati tamai in ho chuan kathaluk kani hi chutiang ka ti theilo alo ti ve bok chuti lai tak chuan segi chuan ni renge itung trayanga pathian chon ngai dam le mai don chelom alo ti vele in ho chuan enge ni sim chima ti a zotin ka phone chu akol lo turina kola achunga thil poimo ka da na sasia dalo tur ka da nol bok atia in ho chuan dalo tur ti chu ange omzia alo ti ve thoi segi chuan ka video ati chi achu in ho chuan video mo iwahan a tak chu tiang tenga tinge chu tiang ai da ti in alo au chiam chiam maya segi chuan begin ingai koi ni kha chulam video ni lo kamai ka cheilai video lom ka ti in alo win ve boka anin beng dai theita rama segi chuan a mu watangai thu soin min wa tha angche atia akal santa a doja chu lo langin jun huwa chuan thil han kal sual tir a hi chuan I thangot mai I thatak zetani ati chu doja chuan min fakle kalam I trantlata wangin kalom tak zete alo timol mola chuti lai chuan segi phone hon tum chuan alo bei ve mek boka akhoi ta ka chuan aris fu ta lo mai a hong theita a ama chuan a phun chun jom mol mola segi alo lang vele ka chak lo na man tang kai atuma a chak lo na ka mang tang kai ve ang lo ti in alo in fui mol mola in ho chuan enga eng chak lo da mo alo ti ve bok segi chuan ngai tola mitin hian chak lo na kan nei ve ka lom ti in ho chuan hrethiam lo chuan a zot non le segi chuan soidon chuan a thuilu tuk tong to lo khan khal mai ro atita a in ho chuan thil sul ka ti pui don le don no chu ka hra du lom alo ti ve boka ti chuan le traffic a chuan an ding ta thup mai an din la chuan segi chuan do ja chu muta a o mai theilo wang chuan a en na samai Atlanta chu umzuin an office a chuan an zui thlenga segi chuan mai kor wa mol pa chuan ka chuak dona idula ilo wa ho don nia ti in yun ho chu atha ta a dojia office alu chu umzuin ti chuan reception a chuan kalin an name plate chu adila an rin ngam lo wang chuan makan ti wang chuan anin en reka te chuan a in lia khuna chu a hong ta a an phuna samai te chuan an name plate chu lak sakin doje office lama chuan phun mol pa chuan akal ta a elevator a chuan chuang dunin doje chuan ngatinge information a tur design room lama ikal tia zotin sege chu a then thu ringota doje chok tur chu abana chirin doje chuan seidu inayam ni hansegi minfia tungdo su a hantia avon na chu atha ta a social media vela chuan doje an segi ko chunga akal lai thalak chu alo dar choi maya office na thokte chuan an lo en lai mai doje chu chuti lai tak chuan lo thlengin akal pel maya aru malu to emo anti nu chuan lo le in an chanchin an chhodan chu aron ena jun huwa chuan an chanchin zia dan chu aron chiar saka a chiar zo chuan inin dei tak takem ni a hantia doje chuan chiar saka ngai lo ka dei duiring em ni tia zo tin doje chuan lo boy pui ro atia ma se jun huwa chuan segimo ati heu mai doje chuan media homole ti ina kal santa a
segi chuan taxi lo phara anding thei mai lo chuti lai tak chuan segi te chanchin chu social media a chuan alo lang choi mai chu kong kammi te ho chuan ano enve mek bok segi chutia taxi phar ding du ta lo chu a mai kor chu pherin abul nai velami te chuan segi ti in anon pan khom ta lui mai thla te ron lak puin anon bor ta lui maya achezia chu alai to hle mai chuti lai tak chuan doje chu ron langin akot chu phelin mipui te chu aron ton phaya akot chuan aron khuwa ti chuan chung ho lakatang chuan a roi chhuak ta a khati zong kha tun tu matan chon ni le phot mai sira kan channel te hi min lo like saka min lo subscribe saka min lo share sak zel turin kanin gen tak mek me we